Partin chhingi channel thirtu te chibei vek ule. A hmasa in kan hnam Mizo hnam hi i han hre chiang leh zual teh ang u. Kan lo chhuahna bul leh thlang kan lo tlak dan chungchang zirlai bu ah hial kan zir a hei bakah lehkhabu hrang hranga chhuah hmuh tur a awm nuk bawk a. Kan ram hruaitute pawh hian kan hnam ṭobul leh kan hnam inpumkhatna lam hi an ngai pawimawh hle a. Amaherawh chu duh anga hmalak hi a har em em a, tun ṭumah hian a kip a kawiin kan tarlang seng dawn lo va, a tlangpui chauh kan sawi lek fang dawn a ni. Tun ṭuma kan sawi tur bikah hi chuan ka chin leh chin chungchang a ni dawn a, thirtu ṭhenkhatte chuan in lo hre tawh ngeiin ka ring a, amaherawh chu kan la hriat ngai loh te ka rawn sawi dawn a ni. Hei hi ka pa sawi a ni a, ani hian a hmunah rangka chak lehna hmunah hna a thawh atanga a tawn hriat te a ni a, hnam inpumkhatna lam chhui tur hrim hrima kal ni lo mah se a hmuna cheng ten Mizote min hmuh dan an sawi atang te leh an history an sawi atang tein thil tam tak a hre ta a, chu a thil hriat chu kan hnam Mizote tan a pawimawh ringin video hi kan siam ta rawi a ni. Kan video te hi a tawp thlenga milo thlir sak turin kan han ngen nghal bawk che a ni. Chuan ama sawi angin ka sawi dawn a ni. Kan hriat hmasa ka tan Myanmar ram hian tlangmi te hi Chin mi tiin a register a, chuvangin keini Mizo leh Mizo hnam peng zawng zawng te hi Chin tia koh kan ni. Awle han sawi tan dawn ila, Mizo leh Kachin thlahtu te bul nia thenkhatin an rin kung han Chiang Chiang peng khat te chu China ram Sichuan velah kum BC palina velah khan an cheng nia hriat a ni a. Tichuan Mizo te hi min thlahtu bulpui nia an sawi thin chu Tibeto-Burman a ni. Tibeto-Burman hnam hlawmpui chu Chian tih hi a ni leh chiah a. Tichuan he hnam hming pu hian hun rei tak chu chi peng dang awm loin an khawsa a ni. Tibeto-Burman hi Chian kan tih hi Mongolian thlah an ni a. Tichuan Tibeto-Burman atanga pengte chu Tibetan, Kawl, Mizo, Kachin leh Naga te an ni. China ram hmar thlang Tibet tlang mualdung Gobi inkar Kansu an tih hmun vel hi Mongolian thlah Tibeto-Burman Chian ho pianna leh an lo chenna bul niin an sawi a ni. Chuti a nih si chuan Kachin leh Mizo te chu thlahtu bul thuhmun kan nih theihna lai a lo awm ta a, Hmasang Kachin thawnthuah chuan tiang hian a inziak a ni. Unau pahnihte chu ramah an chhuak a, a nau zawk chuan chhak lamah kalin an inthen hrang ta a. Tichuan an haw duh hunah khan a u zawk chu a hmu zo ta lo va, mahse a lo haw leh ngei a ring a, a u mutna tur hmun chu a dah ruak ta a. Tichuan a u zawk chu haw ni nei lovin khawthlang lamah a kal ngei niin an ring ta a ni. Chuta tang chuan in an sakte pawh chuan U zawk lo haw huna a mutna tur tiin tun thlengin room pakhat an la dah awl thin a ni. Hei hi kan hnathawhna hmuna kan hotute Lopan an tih mai ten an sawi dan a ni. Tichuan U zawk khawthlang lama kal ta chuan thlah a nei niin an sawi bawk a, chu chu keini khawchhak lam atanga khawthlang lam pan te hi kan ni mai lawng maw tih rinna lian tak ka nei nghal a. India ram lam an pan niin an sawi nghe nghe bawk nen. Tichuan an sawi zel danah chuan tuna Thangthar te chuan khang an pi leh pu te chanchin a kip a kawi a hriat an nei tawh mang lo na chungin chin than leh tih dan nghet deuh mai an nei ve a, chu chu u ber lo haw huna a riahna tur tia pindan an lo dah awl chu a ni. Kan pi leh pu te khan hran hnam ngam lovin thlang an rawn tla tih zirlai bu ah pawh kan zir nual tawh a, kan hre nual tawh awm e. Bung an phun a, he bung zar hian lei a deh hunah lamang letin he kawlah hian vangkhua kan din leh ang an lo ti a. Chutianga thuro chhia ang deuh chuan kan let leh hun hi min lo la nghak reng a ni tih chiang takin a lang a ni. Chu thu chuan ka thinlung a hneh em em bawk a ni. Zan lamah chuan hna kan thawk lo bawk a, zu te in hoin inkawm khawmna kan nei thin a, tah chuan guitar te perin kan zai thin a. An ngaihdan chuan Mizo mipa tawh phawt chu guitar perh thiam tak vek ni turah min ngai a, chuan zai pawh thiam ve thawkhat vek tura ngaihna an nei bawk a ni. Keini kha music tui mi kan ni lah tak a, an lakah chuan kan inla bun ve thei thin hle. Nikhat chu kan pu chuan kum sangkha zakua 72 kuma mnf sipai China a ke a an kal tum khan mnf sipai te chuan an tlawh thu a sawi chhuak hlawl mai a. Mizo sipai te chuan sap tawng an thiam hle an ti a, an hming te pawh a la sawi thei nual a, mahse ka lo notice vak lo avangin a sawi zingah chuan rova a tih chiah kha ka la hria a. Chu mite nen pawh chuan hmel pawh. Inhlat lo tak kan nih avang te chuan an lo inti unau ve hle ni tur a ni. Samsei deuh deuh an nih thu te leh an lo tanpui thu te pawh an sawi bawk a. Irrawaddy lui thleng an lo va thlah ve thu te pawh a sawi bawk a ni. Tichuan hnam hrang hrang hnathawka awm ho kan nih avang pawh chuan kan tawng hi mak an tiin an ngaithla kar zel a, Mizo tawng hi nalh an ti hle thin a ni. A tawng nuam tawk vela kan ruih chang chuan kan tawng lui vak vak kher thin a, an ngaithla thap zel a ni. Mahse ka tih hun lai khan ral ram a ni a, Independence an sual ve a, Kachin rama kan hnathawhna ber Phakana erawh chuan leilung hausakna laihchhuah tur a tam ngang mai. Mahse tumah kha building lian taka cheng a, in lama ruari deuh an awmawm pawh ka hmu ngai lo. Mahse chhung tin deuh thaw khan rang ka chak emaw, lunghlu emaw an kawl ṭin ṭen a, Aizawl ang te chu ni se motor chhuak thar ber ber lei theih zelna khawp chu an kawl furin a rinawm. Kan sawi tawh ang khan ralram a nih miau avangin tumah khan nei er ur angin an lang ngam lo mai zawk a ni. Myanmar ram laka an helna thu leh hla te chu America ramah te pawh an lo thlen ve ni awmin an sawi a, mahse vawiin ni thlengin zalenna erawh an la sual chhuak lem lo a. An re theih ngaiin an la re thei reng tho a, inhmun leh ram ngial nghet taka din an awm lem lo a, an insawn kual reng mai a ni. Youtube velah an chanchin tlem azawng hmuh tur a awm a, bel chiang duh tan thlir theihin a awm a ni. Tourist vel pawhin tlawh ve thin mah se, an ram sorkarin a ngaihsak miau lo avangin tih theih a awm lo a ni. Keini Mizo te pawh thangharin hnam inpumkhatna lam kan hawi ve tan tawh a, kan Minister te pawn an theih ang tawkin hma an la ve bawk a, hnam dang ten Mizo te chu hnam naupang tak kan ni tiin min hmu hniam thin hle. Kan history pawh chhui tham leka tawi a ni an ti thin. Mahse chutiang chu a ni bik lo ve. Mizo te chu kan thlah tu bul, thui taka chhuitute zinga mi Lecturer Pu Bilalthangliana pawhin kum 2001 khan lehkhabu hialin a lo chhuah ve tawh a. Tin ka chin leh chin te hi hnam unau kan ni ngei em tih pawh hi chhui tham a ni. Kum 2018 May thla khan Myanmar ah zinin Rangoon a park pakhat ah chuan min lenpui a, tah chuan Myanmar ram chhunga hnam hrang hrang te in an sak dan leh an hmanrua te leh an musical instrument theuh ang an lantirna in ang kha kan tlawh a, tah chuan ka chin leh Chin te, Shan in te pawh ka lut a. Ka chin in ka luh a, ka mit la ber mai chu an hmanrua mawlh kha a ni. Kan hmanrua chu a in ang lutuk a, engtin nge tap chhak zawl awm dan zawng zawng te leh la kaihna te kha a in an theih. Chu mai bakah thlang ra kan tah dan thlengin a lo in ang nia mawle. Tah zet chuan ka rilru a kal thui tawh khawp mai. A hmuna vengtute chu kawm a, han zawh chian ka chak hle a. Mahse kawl tawng ka thiam lo avangin engmah ka sawipui thei ta lo a ni. Awle, tunah chuan Rev. Mading Kosawa, Kachin Baptist Church, Myitkyina awmin ama tawn ngei a sawi te i lo ngaithla ang. Chin leh Kachin unau kan lo nih thu sawi theihna hun min pek avangin ka lawm tak zet a ni. Ka naupan laiin Chin hi ka la hmu ngai miah lova, mahse Chin unau kan nei tih hi pi leh pu te thusawi atangin ka lo hre tawh a ni. Kachin ramah Chin officer te, Chin zirtirtu te an rawn awm hian ka lawm em em thin a ni. Kachin state hi indona awm fo thin state a ni a, Burma army ah Chin major te, captain te an rawn tel chang hian kan thla ti muang ve em em thin a ni. Chin hi ka naupan lai chuan ka la hmu ngai miah lova, college te ka han kal chuan Chin unau te chu ka hmu ve ta a, Chin tawng te ka zir a, Chin state ah te ka zin ka zin ta a. Unau kan nih zia hi ka hre chiang tulh tulh mai a ni. Kan pi leh pute sawi atang leh keimah ngeiin ka hmuh chhuah. Chin leh ka chin. Unau kan nih zia han sawi dawn ta ila. Pakhatna ah chuan Chin hi u zawk a ni a, ka chin hi nau zawk a ni tih history ah kan hmu thei a ni. Chin hi keini chuan khang tiin kan ko va, fate zinga upa ber hi khang tiin hming ka phuah thin a ni. Entirna tan photo khang, labia khang, lasi khang ungkum khang tih te in kan phuah thin a, hei hi upa ber tihna a ni, makam ka u tihna a ni. Pahnihna ah chuan, tichuan kan u leh nau an inthen dan hi history ah heti hian a awm a ni. U zawk kha hmasa ah kal a, nau zawkin a hnung a zui a, u zawkin balhla kung kha a kit a, a nauvin a va hmuh chuan a lo par tawh a, E, ka u, A kalna a rei tawh nih hi. Ka um pha tawh dawn lo tiin a zui ta lo tih story a awm ngai bawk a ni. He thawnthu hi mawl taka han ngaihtuah mai chuan a nuihzat thlak a ni. Mahse, thuril tak inphum a awm tlat a. Balhla kung thawnthu Atang ringawt pawh hian u leh nau kan lo inhauh ngai tawh tih hi a hriat theih a ni. Pathumnaah chuan Khang tih awmzia hi ke hniak tihna a ni a, thil awm tawh hnu hma sawina pawh a ni. Khang hi unau sawina pawh a ni tel bawk a ni. Chin leh ka chin te hi kan insak dan a inang a, room kan siam dan pawh a inang a. In hi sei deuhin kan sa thin a, room tam tak kan siam thin a. Tichuan u leh naute kan awm ho thin a ni. Upa ber a kal chhuak ta a. A naute chu inah a kalsan ta a. Kan insak danah hian a tawp ber room pakhat hi kan dah awl thin a. Upa ber rawn haw huna a luah turin ka lo zuah thin a ni. Mahse u ber a rawn haw tak lovah chuan chu room chu common room ah kan hmang a. Nula leh tlangval inkawmna room a rawn ni chho ta a ni. Chu chu ka chhin tawngin la dap kan ti a. Chuvangin u ber rawn haw tur kan nei tih hi a hriat a ni. Ka chhin duha inah hian ban lian pui phun a ni thin a. Chu banah chuan ransa ki chi hrang hrang, bawng ki te, lawi ki te, sial ki te intar hmuh tur a awm teuh thin a ni. Chin state a ka va kal chuan Chin Lalinah chuan chutiang thovin ransa ki chi hrang hrang an lo tar ve thluah mai a. Kan thil chin dan a inang em a, unau kan lo ni tih hi a lo dik ngei a ni tih ka va hmu a ni. Hriatrengna lungphun te, thinga hriatrengna thil kher te hi kan lo ching ve ve a, thlan lung kan siam dan te pawh a lo inang reng a ni. Kan custom pawh a lo inang nual a, kan nupui nei dan te, kan lei let dan te, kan hmanrua hman dan te pawh a lo inang tih ka va hmu nual a ni. Kan tawng pawh a inanna lai a awm a, Ka chin tawng hi chi ruk lai a awm a, Maru, Lisi, Azi, Jingpho, Rawan. Chutiang thovin chin tawngah pawh chi hrang hrang a awm ve a ni. Chin tawng a then hian ka chin Maru tawng hi a ang a, a then chuan ka chin Lisi tawng a ang a, a then chuan ka chin Jingpho tawng nen a inang a. Ka nu ka pa tih hi Jingpho nen a inang a, kha lam tih hi Lisi nen a inang leh a, Sungtu tih hi chin tawng nen a inang leh a ni. Chikhi tih hi Jingphaw nen a inang leh a ni. Kan tawng tam tak hi a lo inang a ni. Kan hmel pawh a inang a. Mandalay University a ka kal lai khan ka chin zahnih leh chin zathum kan awm chuan chin zanga kan lo ni mai a ni kan ti thin a. Chin unaute pawhin keini ka chin ho khi chin emaw kan lo ti ve thin a ni. Burmese leh San ho pei chuan ka chin leh chin hi min hre hrang thei lo reng reng a ni. Chin leh ka chin hmel hi chu Kan inang a ni ngei ang. Keimahni ngei pawh kan inhre hrang thei lo a ni ber. Kan hmel hi Karen te, Shan te, Burmese te nen kan inang miah lo thung a ni. Ka hmel hi chu Halkhapa hmel chiah chiah hi a ni a, hmel atang pawhin unau kan ni tih a chiang reng a ni. Kan lan dan leh kan zai dan te pawh a inang a ni. Ramhuai kan biak hun laia ramhuai kan biak dan te pawh a lo inang reng a. Kan pi leh pute hun lai atanga an sawi. Chin leh ka chin unau kan nih tih chu tunlai hunah pawh hian keimah ngei pawh hian ka rawn hmu chhuak nual a ni. Hei hi chin leh ka chin unau zawng zawng te leh hnam dang zawng zawng te pawh hian hria se ka duh a ni. Chin leh ka chin unau te inhmuhkhawmna hi vawi tam tak kan lo nei ngai tawh a. Sangkhat zakua sawmkua pali khan Chin State khawpui Halka khua a a Myanmar Baptist Church inkhawmpuiah Kachin zathum zali vel kan kal a, Chin leh Kachin unau nihzia kan nem nghet a ni. Kachin palai te chuan Chin State a dar lian ber kan lei a, Chin leh Kachin te hi unau kan ni a, hrehawm leh nuamah pawh ang khat zel a awmin dam chhungin Pathian rawngbâwl tlang zel turin khawvel pum hriatah chu dar lianpui chu vawiin kan lo intiam tawh a ni. Ka chin lam atanga thusawitu chu Doctor Zabue chhun a ni a. Chin lam atangin Sir James Zedunga'n thu a sawi ve a. Sial lian tak tal a ni a. Tawngtaina te a hlanin unau kan nihna hi a nem nghet a ni. Hei hi a vawi khatna a ni a. A chin leh ka chin zawng zawng te hian hria se ka duh khawp mai. A vawi hnihna chu Sanghnih pariat ah Thlantlang khua a ni a. Ka chin zathum vel an tel a. Thlantlang khua a sial lian ber talin Unau nihna nem ngheh a ni leh a ni. Sial kha kan hruaitu zaawm. Sar Sabo an gun ngeiin a kap hlum nghe nghe a ni. A vawi thumna chu Sanghnih pakua ah Chin palaite Kachin State ah rawn kalin Kachin Baptist Church ah Ransaki chi hrang hrang present an rawn hlan a. Kachin leh Chin upa te chawhlui kil hona kan nei a. Tawngtaina te hlanin Chin unaute Kachin State an rawn thlen lawmpuina ka nei a ni. A vawi lihna atan Sanghnih 11 ah Halkha chin tha lai 76 te chu Kachin State khawpui ber Michina khua ah an rawn zin a, keipawh min sawm angin ka va tel ve a, Kachin hla te chin hla te ka va sa a, Chin leh Kachin unaute inhmuhkhawmna pui tak chu. Hlim takin kan hmang a ni. Chin leh Kachin unaute hi inhmangaih a, inkungkaihna tha tak nei zel a, unau kan nihna hi vawng nghet zel thei turin ka duhsakna ka hlan e. Ka lawm e. Awle, khati zawng kha Kachin leh Chin chungchang kan sawi theih te lo ni rih phawt sela, sawi tur a tam em em a, video a sei dawn lutuk a, remchangah chhunzawmna kan rawn ti chhuak leh turah ngai ila. History lam tui mi i nih chuan he video chungchanga i ngaihdan te leh advice te comment section ah i lo sawi ve dawn nia. Kan channel i lo thlir avangin kan lawm e.